LV Entertainment thlir tu te chibai le vek ule tuna chuan Marvel Comics Universe film munam tak mai Shang tichuan thlir ho don ani Satan ngal zung mai teng o kum sang khat liam ta vel khan zu wen wa chuan ngun som bunin angun som bun chuan thil ti theina chak taka nei tir mai ba ka athi thei mi alawa tichuan ngun som ti ming choin poladin nge bokani apol te nen chuan ramsang sang te chu nein an la zela kum sang khat zakwa sam ko par ka lo ni meu chuan wen wa chuan ta lo khwa la turin akala ram noi dang dai le mak tak chu pal tlangin khwa lu ma chuan veng tu yingli nen anin bei ngai tatlat mai anin bei tang chuan in ngai zong ma se wen wa chu yingli chung ten an du lo hle a amai ro chu yingli chuan wen wa chu thlangin an khwa chu asana fa pani nein au pa zok hi sang chi anin anau pang zok hi xiaoling ini wen wa pon fa nei meu chuan angun le pol te po chu hlip thlain nun pa ngai taka mang veta a sang chi chu kum sari ni in apa wen wa mel maten anu yingli chu anron thata wen wa thinrim lu tuk chuan angun da that chu la lein anu pui phuba chu lata ti chu na pol hlui te po chu din thalein afa pa sang chia po khwa khirna noya tol tha dana zirtir khal char mai afanu xiaoling ero engma zirtir ni velowa ma se mai na rukin alo zirve thin thone sang chi chu kumsam pali ni meu chuan apan anu that tu pol ho tu pa that turin atira apa na pega zo vele sang chi chu tlan bo wangin San Francisco a omdea aming po son tin thlak nge ne ti chon sang chi chu a thian nu ke ti nen motor park nan thok duna ke ti hian sang chi nun hlui angma shelo ne ba san chuan lai chuan apa naw te ron kalin anu thipek chu chu sakan tum ngal maya chutian in bei fe nu chuan a hriat lo kara a thri chun lo chu sakman rama a thiang chia khan naw ina nei ve wangin apa naw te nan chu sak le ringin anaw omna lam chu pan ngala anaw xiaoling chu aru kain beina hmuna hian va hmuin apa naw te pore lo te an ron lang ve ngala ti chuan pa berwin wa po ron kal vein an zawai chuan anin lama hruai hota ne nu ber thil pek pahni mang chuan a thil ti theina te chu ko hmua anu te khwa ta lo kalkong vel po chu chumi mang chuan chiang takina hriat theine wen wa chuan a fa te hnena innu thita khan min ko renga an khwa ta lo a khung shan ani thu min hril bokane tin a fa te chu hril ta hloma an chua du lo ni chuan ta lo khomi pui te po chu noi chimi vek po apoi ti lo thu soin a fa te chuan an thlop lo hle a achan chun tet lai khan anu thi to tin hriat chian em wangane wen wo chu a fa te nan thlop lo wangin in hnoi lama khung sanga an pathuma khung na hian milar pakhat trevora ti chu lo omen heta khung ani chan po hi wen wo lem chang thina lo ni wangane moris tia ko mai thina lo nei boka ta lo khwa mi nin ta lo khokong chu hre takane sangchi te po chu hruai tak nge a anu te khwa ta lon thlen chuan suang to na khovel ani top mai khovel le lam ti taka ram sa chi sang moi le mak tak te chu lo om nuala ying na ni anu unaw nu po chu muin an khwa ta lo chan chin chu en kim lo hril hloma kum sang khat liam ta khan thim lal lan ti mai mishing te nun na hip chuak thei ram sakol le apol te nan lo run to a chumi tum chuan mi pui veng tu nian soi dragon pui na mangin chung ram sakol te chu lungbang pu kan khung veka nani soi dan chuan an pa wen wa kha ram sakolin na mangai em anu pui thi to mangin na kawa aron kal chuan an tan in bang chu aron hon sakan bei sei wangane sangchia xiaoling le keti te chuan khomi pui te chu zomin an pa wen wa chu be an lo in ring sa diam to a dragon phulip nen chuan an lo in thuam vek mai apa wen wa te chu ron thlengin anin bei ngal ta chara wen wa chu an fa pa sangchia chu angun som chakna mangin tuipui chu nga nek lu ta ni kho hrelo in om ngalane chumi hlan chuan ram sakol tanin bang chu thria tumina lo nek khului luya khikar tang te chuan ram sakol te chu ron chuak tranin khomi pui be trana
ngun som pol te po chuan ram sakol bei dan an hriat lo wangin khomi puite nen an tang rual ta a tichuan sangchia tui chung ani kho hrelo ompo dragon fel chuan kai harin aron hruai chuaka tichuan wenwa le afapa sangchia po in beile in sangchia chuan apa ngun som chu athunun sak thei tatlat mai le ma se apa chu thaddu loin an bularam sakol lal ber aron chuak thei ta sangchia chu ron bei ngalin apa wenwa na ron chana wenwa zok chu ram sakol chuan anun na hip chua saka tichuan ngun som chakna chu afapa sangchia kuta a hlan ta ne an zawai tang rualin ram sakol lal ber chu an ti hlum thei ta shama anin bei zo nu chuan San Francisco a let lein an thian za ho an ti lai tak chuan doi thiam wong an ron ko hlol mai tichuan wong a khosak na ber kamarta cha hal katia kan hriat pu banner le Captain Marvel den veriten in mel hriat na nein sangchiang ngun chak tak chu enge nian zir chiang hloma sangchian ngun a thunun chia khan kamarta cha wong a hian a lo hre thaya chumi wang sangchia chu ron zong ani thu soi ni tichuan sangchia naw ziawling po ngun som pola hotu berni na chelin mei chatam tak in bei dana zirtir vetana ne khongen milo subscribe a milo like sak theu turing kan nge na cheu thlir tu te hun man nuam vekula